cái chân này lâu tiêu chuyện tu te chỉ bay cái buộc lệ chế uni với na chuan singara te chi siam dan cái lâu tiêu lang do na alu singara te pon tia cái tiếng ang kha ania chuanin hei maida hi masabira chuan maida hi hei bol khat kan hmanga maida bol khat chi so khat dalda swan tui hi hetiang fian te thum hi kan te langa chuan thatakin ti hian kan mix ang hei tianga om te thleng hi hei tuilum ania tuilumin kan hmetang neta ka kan hmen huwa ti hianin minute som kan da ang ta hian he alu chum sa pum lian pak lo panga kan kala a hei hi kan chananga lian đầu tiết tiền tiêu tiết tiền thì hàng cần cho nó và in tiền hàng cần cho nó chỉ khá al top tur kan alanga chúng mình sẽ hay uron sen nha bakor matcha tel refine tel fian mà cần lấy vô con chuan he chat masala kai nei rem chang lo ni chuan tel kher po ngai lawa chẳng tết về đang cần tìm muốn lẽ với con á
tikhan lai taka kan zai philanga chan ta hian tiang kan lo da anga dang tikhan avai kan noi putang bola tui kan langa ta hian kan danga chan tihan kan tianga hi tuin tiang kan ti hu anga helai kan ti hu kwalanga helai kan ti hu lenga tihian kan charanga chuan achunga hian hi kan ta don ni kan alu hi tia kan ti alu kan thun khan hei tihian kan nemanga chuan atlanga hian tui kan hnoi lenga tihian kan ti beton hemi design hian a theia chuan dang le chu hei ti hian kan metanga chuan he ti hian kan met pheianga he tlanga mi ne ti hian a thei boka katia kana vai in kan du zok zok design kana vai kan ti phutanga chuanin hei he ta hian a fry na tur ka chuanga tel kan leanga tel kha kan singara kan thla lai kan tel kha asalo turani alum pep pep turani nei alum pep pep ti khan hei kan thla kang khu asat lo em khumo asalo deuh turani tel kha con tia salao de wa con nen u cher cher turanya gas kan on ha khati zong khan ni ati khan he ya e thei to a dule tomato sauce te kha in ti thakanga ti khan e thei to a chuan he hi la om ta a he hi tuna chuan kan e khoplek ka kanga he hi I bur phuya indanga freezer a indanga thathum po thali po chhemia lovin om the freezer a khan chuanin inleng kan nei thut ang chi ate tikhanin kan la chhuakanga kan du za cha kha kan kanganga tikhanin vain garam garam samosa anti ang cha kha kan nei reng me don ti na ni chuan hei freezer a da in thathum thali vel chhemia lovin om the ani chu hei ka ti zong kha nia asiam dana har se lau khop mai in lau changkai pui le nge ka be se ka ti zong kha ni